lam lo thei kan ni lo ziak tu daro ke ma no pangte kan ni la ya chang to an hla thu om zia le a thudik po she le lovin kan lo tui pui ve to a tlangwal kan she ve chana chian chen ka ten heavy le trust music la ma min pem sana chuti lai po chuan smoky ta na mirin om kani kala phatsan ve chin e ngai lova an hlui to emo an kim to lo emo katan chuan smoky an la ni reng leilung kan lua ve chung hian a hring hranin kan hu ve ngai ang ti po ka lo swang to a phak ngai lo ma se kan kut kaya kan twal zola nge an chep cher ne nan ron thok chho don ti ka han sha a om ngai na sha ta har chan nga ringot kadam thleng lawang ti ka hlau lu tuk tlat michan khat chuan Chris Norman a tel to lo awangin an han soi hnong deuh ti ti a ka to te po hi an ti sai chin e lo Chris Norman a ochial ngai nat om zia te chu kan sha alom tlangwala pumpa hi a ocheng chial zuna kan waya zep thu a cheng lo a ochial kha smoky ti smoky ngoi ngoi tu ani ti thuwa po a chiang ber pol kan niang chu ma se Chris Norman a tel lo emo katan chuan smoky an la ni tho thova kamit hmu le ka beng sha ta an zai lai hian lam lo thei ka ni lo karil ruwa chuan mi in cheng sang khat nei sela smoky concert en na chang she si lo sela atani nge so tang ti hi a in thum ron tut tuta thil dang angai twa hle thei to lo Mexican girl te hi voi dwai lo thla eng noya kan lo kurpui ve to a chenom nula ngai zong kher lo po in living next door to Alice te hi kan lo chap pui lo chau to chin ani lom ni an mani nge lo kalin kan tap chak zo la minun oido na ni a engwang hian nge mokal lam lo te lulang le smoky concert ta lam lo hi katan amoi lova kati om po an hek lo lam na chang she lo ila ka zak zo ngo tang chu a hun le ni a lo thlenga kanin hor khom chan mek ti injir sang ki man a kong a her thu min ron shit a urlok na saber pol ani te rein nen thil danga hi chuan ani hi awani thei viau rewa mansang ate hi chuan a hmel ve ai ani hi an ti mai thina tun tum zet chu awan doi bera achang ta hlawa a hmel ve ai aniang an lati saksham tho ke chuan ani vek big lo thil engkim hi a hmel ve ai ani vek big hleinem kati chang changa akong her thu ka soila ya pupi elani ri te kha chu han she ve ngat sela chu o kan buai khopin ka ring tlaidar nga ari a LVR achang lamwal lampanin kan lir phei nia kan tlan phei lo alirin kan lir beu beu ani kan han thleng pheia mipui chu naupang le hmeichhia tel lovin patling ringot po kha sanga aya tam fe turan ni atopa han intlar ve tur chuan a hupur omlu lai lutuk ma se cham pakhat zak theilo em mai pupi ela anti hi kan neya hepa za theilo hi voi tam tak chu kan lo wani pui to a hemi chumpo hian aza theilo na chu kan chhor changkai le pek gate bula chuan kan toya ring tak taka chongchungin anui kor kora chuti pa chuan midang rei tak lovin tlar to te kara chuan min nam lu zeu zewa inter boy ngai lovin kan lu thei pha kan han lu thla a achung chu ala thol ang reng kan ve kwal seka melsha tam tam em a melsha lo kha an la tam zok fe le ngala kan local artist Havin Zain mipuyan lo oya abora kalung chan kan zai thiam chen khazi nga khan ma ni zai tak tak lova playback ringot anom ti te chu kalo she ve reng lova an sound engineer phei kha chuan a she thiam lo hle a an han shil thlia khan mak ati in ani azal he ti chu atuk lama sam wa pui tu te zinga pakhati min shila ka she ve chau peka kani khwa lo viawe mokatia ma se ka chan te zinga po sha an lo omang big lova ka zak lem lo playback tu ma aza lo chuan ka lo zangot na chan tu po ka she hek lo mipui kan tama boy tok chu om ve moi po kan ni ma se khwa po ala thim chian ma smoky ho nge po state guest house lama an la om dai la ya police pahni nula pakhat athom hnu atang ringot chan chang kang ve om taka lang roilu tukal hei thei lo an rong kwa lop te kha anui za thlakin anui za thak lo ang ringot mai keini ho kha kanin zui hul hula kanin hlowa kanin mukhom le chup china mi paparia del kha nula pahni kan nei ve a pakhat la kha ka farnu an ni mau peka mi fa te kha chu du ber te nin khan anin kai rial hlama keini nula han shwai ve pahni kha chuan kan zinga patling om chhun pupi ela kha an bel bul tlat mai le ngala
alak lo the ngang mai khwa atlai zela anjai don hnai ta thina phudup tup to dar sari le achan ve ve lani rimoya ron riai riaya anlo langta thuma shwai tlar khat po nei hlek lovin an ron zai ngal top organizer te chunga chuti khati mizomi puite chumi kan kalna a chuan ti vela om velo zai turin an lo kala an ron zai ngal top mai ani kading chuang ngal phata alam chuang ma saber kani do ni mukatia mansanga kan editor hi chera ding kangin alo phar sang fe to a nunglam hoin solfate avai nya chhuat chu a hniam lu tuk chera ka chuang kai ve ngal khovel hi awa han nuam tak pingsang football la aron ding ve le a athiamang to kin alam ve ma se kan nui lo kabul che a thu wanglai ni te te kha a thutlat thunga po din ka han tuma a thingtlang nula fel chan chau mai le ngala ka phi ding zo lo thani che an la saman kan hlanel ve zo tak mai le back in the arms an ran ti pumchunga no te thlengin a chachan ti khan kan ramathil thleng pa ngai tak mai lo thlenga lai ta chia stage 2 thimin aboma kan hoi he hulom mai an han siam thadona an siam mai theilo darkar chan ve te meu kha kan han zile hwai hwaya cheng zathum man lam atang khan halpa le bottle rock te aron leng phei kanin hliamna ang ti hlau om tak ani khatiang thil ron ti tu te khan a chingfal tlem te zinga mi ani ti atuk lama te tal chan an shevele ma na mi thom nu cha te po ti cha sak amal mal an ne nge inarin om vairama in khel en tu te in epna kar vela ti om to vel kan han ti du tlat mai te kha chu ka soi zui pe lo sound le lai bai pui tu te lo han vom bai tu te khan thil thatak ti an ngai chu ani ve phut anga a chang chha thlak deuh chu ani kan ngak sham shama mi puinol pui kha kan fel fai khop mai a ching zwal tle manin phum ve zeu ti mai lawa chuan mu kan nuam tlang viau tin heti hi ani a bethlehema na walo pian do na berampu te hne na thil lo thlengang khan stage 2 alo eng le ta pup maya ama aya phur mel zok ma in an lo lang le a engtik lai nge ka lo din man thin ka shelo la an halak chan meu kha chuan ka lo phar sang le fe to china kabulami te po an ni ve tho atir lama kha chuan cheng sang khat mana thu ni wang kha nan lami tak dewa an lam she deuh hlom ni in ka sha aza ve aya tamma kha chu an thu thup renga keizong lam lo thei ka ni si lo pingsang an ka beng bula ka ro le stage ma son aron ti chulai chu a ma po a ka lo thlir to ani an zi hut huta chulam pan chuan kan chhuak phei ve ta kalpa te chuan kan su phei ve deuh ai ni ta in ka sha anol pui zinga chuan kan va in ta lut ve a keini zei ang reng taka nula te nen in kai chunga kan lam siaw lai khan mingsa nga hi ama phur phurin alo vir ve mop mopa alam dan chuan in thlan campaign laia mn ka sei thei lo ti vela party worker ru zwal hola min ti shachwak ber phar ve tak ani keini ang nula kwa khat main nula kan han kwa ve nok mai te kha chu nuam ve ang reng tak ani kan han kwa ve nok ka te khan tunge kan ni min shelawa tunge kan kwa kan sheto heklo kan lama ni top mai ani chuti lai te chuan ka chham pazira kong her wanga khuma lo bubal tur chu ka she chhak lo theilo hanum ve se smoky hoza ya ngai thak ai ma in nula te a han kwa ve thak tur chu ka han swang to apuya ka uipuil tuk chuan ka chalte kan ben le ringo chin nula te han kwa khat ve ngoi mel te reng nen ke reng in nuam ka ti in man hla ka ti na samai sia akum kha soi atling ve to mai tur phone kan tuma ka phone tlang thei bok si lo khati laya kan bul vela nu le pa upalam to kumsom li le somnga inkar vel ho hlim tak maya anlam ka hmu khan ka ngai to na kal thui khop mai an wang lai an wa han ngai ve don tak em an mela khan an lung len zia kha haira la om si lawa an tle ro lai nun hi hlimna hlirin abom emo an ti lai vel chuan heng ho zai hi lungchim takin an lo ngai thave to thi nge yang ti kha achiang renga an mi ngai san kumtam tak liam to a an lo hlimpui ve thin te kha mun le huna an han hu a kumeng emu zat liam hnuwa an zai nge maya an han lam le thei chu an hlimna san tur zia kha chu thiam saka har ka ti a kan wang lai nun kan man ral hun tur le an ni ang ral kan ni hun tur thlengin ka ngai to kaya kalung an ti leng tlata an be sel phak lo zan in ang hun an han tong chu kalom puya kalung an ti che thei lek lek nya mule
ka chanu pakhatin living next door to Alice an sakhuna mi rongkola min ngai thlak tir ve shim shimang che atia living next door to Alice ka hak thling zo lo few dollars more aron sa a ka phone ngal don't play rock and roll aron tile a ka kole anla zong mai chu angai thlau ve atang khan ke itlat zel maya needles and pins aron tile a sunghong hong chungin asang thei angbera mobile collect chawa Mizoram chim topa ka chanu kha ka ngai thak tir ve ka himna kha min chom pui ve se ka dhutlat ani phone bill lampangin ru a mun na chang to me alo pupi elale a hotela chu mamwana wai chu gol aral puya nuiring ber tenen thei pato pin an lo in sirbial ve boka manlai la manti tlai varan rota voknei hlei lovin vok a tho thu atlang a pui ve chem bok atir lama in lamitak deuh taka thu deuh man hote po kha thu thei anom to lo kanwa in a mi zong kha kan lam ringot mai ani boina siam zong le mi ta na noksak zonga khusa kan om lova hlim takin kan lama anom dang kha thwa thum tak ani alam zinga kha na lam ber pol kan ni ve chang khop mai cheng zanga man le za thum mana thu te bora kan she phak lova ke ni ai ma kha nan lo hot por fe po ani mai theya engpo ni se khazan kher kha chu an sherei ve hlom khop chan karing lam shim hi ka in me lutuk lova ka war lem lo bok ma se smoky an lo kala kan khwa ange an run zaya lam lo thei kan ni lo atop nan kan ha hlel Alicia lo her chak ta mizo twal ta kor sak ai khor kor nen nge mai khan kan hachwam living next door to Alice an run ti changa awaka thinga fan lam ngai na ka she to lova lam lo ngai na po ka she lo mishing fapa hi khatikop khan alo lam na sat the ani ti kha mi zan khan ka she chak ve cha ka in thiam lo shan lo kalama ni ve mai ka ma lo ka ma mai tak taka kha smoky an zan mya wa lam lo thei ka ni lo